episode ko na chun zum na chuan dojia chu seginu tlo turin alo kala ti dunin kho anom thu ta chu an soi du na seginu chuan dam lo mi asu ka fanu kianga i om reng wang ni lovin kangai na chia chu wang chon thrisel takin omla dam lo ngai mi asu hlim turin ka du che ani ti in athil pe ka wang chuan lom thu asila mak pa te hne na tanga thil don hi temchin ve ka du a tun hi ka hun nei chuna ni wangin zapo sei lovin ka ti topani hi ati chuan dojia chuan tiang thil iti kha kalom dei zo kalo ti ve a seginu chuan ka kalsan ta ni po in chel tlatang che ikuta ka hlan to ania atia segi film channa achua trep to thu soin endun nge an tum thu ta chu an lo soya dojian popcorn le ticket le intu te po kalei vekang ti thu soin seginu chuan intu le eitur itum vek don chuan irwaling ka kalang ti in an nui du na segi chu anu chatlavel chu video in alak saka thalak pa ngai moti in anu chu alo in post vela video in alati athiat vele chuan lipstick poka in hnoi lo hi ati chuan segi chuan lipstick tel lo khan email thada izok alo ti a segi nu chuan atelin ka mel thale zual don alom ti in an chung rila hlim lo na da tha in an nu fa chon hlim takin hun an mang du na segi uite ta na akor phiar sak apek chuan lom omati thule amoi zia chu hril mol mola anu chuan thil moi lo ka siam ngai lo alo ti a akor phiar chu segi uite king kanga ta na athil pek ani thule uite chu abula hritlang mi alwa om theinan a phiar sakani thu chu asoya segi chuan adil ru in tuna china ka mangai thu ka hril mol mol tong ti in anu chu amangai thu lo hril mol mola doje chuan reilo ta chunga jin tur thor an hrila segi chuan tlong taka jin tura hril nu chuan ain khung kho mol mola alu ron hei thotin dar thalanga chuan in en wangwanga nutlinga aron in thlak ta a ahun le der to animo ngatinge tuna kher ani atia umi nena phona anin biak chuan segi chu lungai lo tur le inthiam lo taka om lo turin athila segi nu mutura avakal chuan segi omna alo zot wata umi chuan chuan am lo siam kol sakin film shoot lai an nei thu ashila lo hroi ve chu ka du lutuka ma se apoi mo lutuka alokal ve theilo ti in asoi taringota segi nu chuan enge ti theika nei ka fanu milar tak ani sia ati chuan umi chuan a rei lawang alokal ve wat don alom ti in alo hnema segi chu aina in khunga lungai tak chungin ni le zan alo share ve meka in thlak wat chu adu hle to mai doji anron kola a o dang dam wang chuan a in thlak ti hrengala segi chuan midanga a in thlak le to thu soya anin biak lai chuan umi chuan aron kola anin biak na chu ti topin umi thu soi angai tha chu tlan chuang halin anu omna chu awapan tangala anu bula athua akut avon sak chuan anu chuan tunge ani alo zota atra insum lutuk chuan achang theilowa anu in mitui shruk sakpa a afanu ani le ni lo azo chuan nu ti in atrap chuak ta a kafanu nangma ini I boy lutuka wagin I local theilo amokatia ati chuan sege chuan ngaidam lo dil wata anu po chuan ngaidam dilin ilova tuana sa don tak em hetiang atlen hi karing mi alawa ka thinlung hi analutuk ati chuan sege chuan I thiam lo ani lo alo ti wata anu in I upat hun ka mu ve ngai don lo emokatia hetianga ka mu che hi kalom ka thiani anga kadu ani atia umi po chu asira dingin mitui la phungin alo omve boka anu chu achathlata a segi chu atrap waka an doctor te localin athi thu aronem ngeta a umi chuan chu puin
pona chuan lo om tur le engkim amana boy pui vek tur thu asila akal santa a doje churon kalin insum taka segi trap amu chuan vapan nain awakua athlen harawang chuan ngai damte aron dila segi nu an vuina a chuan doje chuan i asiam te kha kangai na lutuk ifanu du takhi i hmangai na nen kalau en kolang thlamuang takin cholang che ti in chibaya buka segi chu bathroom dar thalanga a in ena a hmel pa ngai ala in thlak theilo wang chuan hriom ti in alo trap meka chutia a trap vak vak chu bathroom local te piang chuan mak ti in an en hu hu a chung jinga chuan yuri po lo tel ve a chuta a hmel pa ngai ron in thlakin kanu in athi ma a ka hmel a mu theinan nga tinge tun ai ma hian ka in thlak lo atia yuri chu a lipstick thengil la turin bathroom lam chu aron pan le a kong kharbula chuan an in toka yuri chuan segi kalyam chu anin tu ma anom si lova alo lut lai ka mu bok si lo ti in makti tak chuan lo ena segi nu vuina local ta chuan doje anena anding dun an mu chuan anin det le to ami ti boin an lo boya segi chuan hetiang thil hi iti kherangai lawasin itana har sajonga thil ti kadu lo ati chuan doje chuan nangma zo kolom hun har sa le din mun khir khan tong mek chu alu tuksu ti in kema min ngai to hun anilo atia sarai po chu local ve in segi chu anhu athi taxi a chuan engtia umjui jel nge atum aron zota doje atonga tum chuan soizomin tun ang din huna chuan torpuina lemzet ai chuan engtin nge iom zel ang ti zo na kadon kha kathin lunga om renga chu wanga zo chachu kani alo ti a segi in min hua emokatia alo ti chuan sarai chuan ka unau pa mai chedu inia chu wanga local kani engpo thleng se ka unau pa ani na abo chuang lo atia a dan ngaya reng tura rilin akal santa a in honen in tokin coffee in pa in anti tia sarai chuan thatak angin alang anga anat na te fiam thu tho puin anui puyanga ma se chung zung zung chu aril ru tak ani lawang chu tiang chuan ka om ve thina kanu kabula om thei tak lo atang khan e thian nu hi thatakin mangai na nen en kolang che nalpa chi lo inisia ti in kakalange fiam kol tur che local kani lawania segi nem tura local kani ti in akal santa a umi chuan segi chu rei lo te talmu tur chuan lo thlem meka amut thei lo thu in lo changa traptal tura ati chuan asun tu ber an trap ngai lo ka trap pani chuan midang jong song po an trap ve dona sin ati chuan umi chuan trap ro i ai ka lo o ang tia ko in atop thlengin ka trap lowang chu wang chuan i trap theyang atia yun ho chuan an pahnia trap tura ti in anin ko khoma umi le segi chu an trap ta a doje localin reilote pona chhopui turin ran soma segi chuan kanu khan asia de ringem khatiang mel ka puchung po khan milo hrenghal chata sin atia doje chuan a hrelawang khati hun lai khan engkim achiang vek ani karing chu chu ka dan ani mituine na iloding ka mu khan nangma ini te ka hrenghal inu po in mituine na mu che khan ka fanu atrap ati aniang alo ti a kanu kha thil sa thei deu ania atel lo chuan engting nge ka omanga he khovel a hian mal takin ka don ani hi ti in ka ngai tu a ma se kamal lo umi yun hole nang ka neu cheu ti ka ria min tor pui tu tam tak ka nei bok kamal lo ti ka ria ma se kanu kha ka ngai ani ngatinge kai kher kani engthil sual nge kati kamhel pa ngai po pulawa kanu kha athok top don po a kamang tha theilo atia soizom le in kani na pa ngaya ka le thei to lo hun lo thlengin chumhel nen chuan to so lo tok ta ila midang dei angin thita ila tu man tha chuak lo ta se chu chuan min ti hlawani atia
anui zat thlak itm kanua thia chu karil rualo omma saberani ati chuan doje chuan chu thiang thil a thleng ani chuan keiman ka jong chuak cheanga tiang hian ikut ka von ma saberang ti in anem ta a ole khati jong kha tuntu matan chuan awni le sera kan channel hi milo subscribe saka milo like saka milo thedar sakzel tur chawin kan som tak meu meu chaw